ka channel a hian Thawnthu hrang hrang la si pasal tha mizo love story le thlasang te baka Naupang Thawnthu chi hrang hrang ngaihnawm tak tak ngai thlak tur tam tak oma adang tam tak ngaihnawm tak tak dang karon da bel zel dona bin lo subscribe pa lo share lo like turin ka ngen choni kalome tuna ka Thawnthu ngai thlak tur chu KYFFHAUSER CELLAR ti ani man lai hian tileda a hian pakhat rethei tak mai hi oma ma se chu pa chu patha tak mai ni in a hlim thei hle maya a fa te chu biak ina a hlan veka hemi tum hian a fa pariat na chu a hlan le a andana chuan an fa te hlan na an nei ni chuan roi mol mong ve tak an buat se ngai thina ni chu tiang ani wang chuan ani po chuan roi a buat se ve a ami khwal te in tur wine a lei sa te chu a zo ti ti tamaya chu ti lain ami khwal te la chuan an lo lam bel sek mai lek box ya chu ta chu pahit thei tak a fa hlan nan nei zo chia chuan a fanu upaber kum som paruk mi mel thatak mai chu kova kalla helaya kan wine nei aya thazok CELLAR mi kha min balak te ti in ashila a fanu chuan eng CELLAR tangin mo ati ha maya apa chuan wine dana CELLAR KYFFHAUSER pasal tha upatak te omna tangin mo le ti in a han fiam thu hloya ma se a fanu chu ngai to na mang vak chi ani lem lova a pa tir na a kal tur chuan no tung ala a tlang lama chuan a kalta a kong chan ve ve la than chuan Peter invent tu man life fashion in che hi a muta chu Peter kong in shen na a chuan chabi bor hi a in khaya CELLAR lu thak na laya chuan a lo thuwa chu nula te chuan mak atilu tu chu tong le na po a shelova ma se chu Peter jok chuan ozai dam tak hian pasal tha te CELLAR tangin wine ron thal itumani tiro alo tia nula te chuan hlau ang rek tak chu hian o ni e ma se poisa ka nei lova atia Peter chuan chulam chu poitima ta che local ro mi ron zuite aman lovin wine chu inei theyang ipain a in to thin ang zong sung ai po thazok ani bokania atia ti chuan pani chuan wine dana CELLAR lu na ting ti ti to a chuan an kal ran ta an kal pa chuan Peter chuan mat laya tileta a thil khen chu a hril pa a kepo ko bang lai chuan nangma ang pukin kadal ve thin khopasin foi kha chu zan ani line pasal tha te chu localin min ron ru chuak ta de ya tileda in pakhat chuat noi kwa chuan min kalpuya chu in chu tu na ipa in hi ania chu thil khen ma lok chuan chhun pa changai hian ke bra atangin nula pali an throi lui boka chung nula nal tak tak te chu helai hian sakor nal taka thuam chunga chuangin an local zo thina an kal bole te zela ke ve thung hi chu kalo tar tak nu hian an in hak tu amin da chu ta tang chuan kala om ta char ani atia chu ti pa chuan CELLAR lu na kong kha chu an thleng ta Peter chuan kong ka chu honga chu CELLAR chung chu alo zau he maya asir ton na chuan barrel alo in hung put maya Peter chuan barrel te chu an kok dan dana a then te chu an kha that le line a then te ro chu a chan ve chau om te po om boka no tung chu line a khatin wine chu a han thala nula hne na a pek pa chuan hei le ro le ipa hne na chuan vakeng la in ina roi eng ang po in the ngun maula I local zel theang ma se sia tur chu wine ila na hi ipa ti lo chu tu mai shil tur ani lovang I shed le bok tur chu ilak te hi I shal ngai tur ani lovang man lovin ilak ang bokin man lovin isem tur aniang tu ma helai wine te hi ron la in hlok na nei nan an mang tur ani lovang ani lo chuan a top na ani mai ti in ashila nula chuan wine chu apa peta ami khwal te po an lo khop maya ma se khoyami nge ti an the si lova mak chu an ti veo maya chu tiang chuan an ina engemo ti pui dewa an ne piang chuan nula chuan an no tung chu kingin KYFFHAUSER atang chuan wine abathal thina ma se chu thil chu aruk theang aruk reng thei talo an thenon pa chuan alonga even ru veo maya ani ang ri thei ve tak sin engtinge wine thaber mai an rampu puya po chu tiang ko tha om si lo chu anei thei zel mai ti te chu angai to a
pa ber chuan tu hne la ma trong kam khat pon a soi ngai lova a fanu lain a soi chok ngai bok lova po ni se ani chia chuan zudor nei tu hi a oma ani chuan wine thalo hi a hral thina ani chuan pasal tha upa te wine chu alo tem ve to a arin dan chuan chu wine chu anei thei chuan tui alet sompol hnuah po man to takin a hral thei arin kata chuta ama ang bokin nula chu voili nan no tung nen chuan KYFFHAUSER pan chuan akal le ta a zuzuat pupa chuan azui ruta a mu ani lo nan thing phena abi ruta a abi ukna tang chuan a en renga a hnu dewa chuan cellar lo na tanga nula lo chuak ano tung khata wan rong king chu a muta atup tlai lo ni chuan chu pa chu tlang lam panin a chuak ve ta a barrel anei jinga alian ber chu a wheelbarrow da in anor ngala atum dan chuan cellar wine thaber chu a barrel kena a chung lu tanga zan a barrel chu tlanga tangin alum thamai donani chu tianga zan tin ati chuan cellar wine te chu a thiar zo vek thei a in rengani ma se mania cellar lu na lai a mun a thlen chuan voile khata aron thim ta thut maya thli chu rak thlak takian a thori vuk maya chuta ramhuai hian ama le a wheelbarrow le a barrel ken te chu lungvom nan te aron hmang tamaya atla hniam zela to pa chuan thlan chunga hian atla lut ta a ma chuan kuang aduma tuam hi a hmuwa chu kuang chu anu pui le a thian te pali ten an lon zuia a thil mu chu a hlau lu tuka a thi tang ta der maya darkar engemaw hnuah chuan a lo har le a ma se a omna chu pindan chung bum pul mai thim deuh roi mai hian a lo la omin alut chung mai a chuan mi zong zongin an hriat tilet da khosana chuan dar som pahnih a ron khong ri bol maya chu chuan zan lai ni ti hriat tirin a ti hlau le zola chu sana omna hnuaia a oma ni chuan biak in hnuai khomi te in phum na hmuna a om ti a ti chiang le zol bok ani dam lai ni lovin mithi hi ang ber zoka a thok po a tho thangam lova ti lai tak chuan monk hi a lo kala ani chuan step thui tak maya chuan a chho puya kongkhar honga engma sei lovin rangka chak tlang hi a kuta pe a tlang bul thuta ada ta a chu zan la chu awat em maya a hik fek thei hian ani a hnu dewa chuan zu zuar tu pa po chu a lo pa ngai le ta dewa wai nemo a barrel mo po tel lovin a ina chuan a hot thleng le thei hrang ma a lu rual chuan sana chuan dar khat aron khong ria khuma chuan amu ta hala ni thum amu nu chuan a thita a monk in rangka chaka pek chu ama vuina tura sen so te phuruk nan man ani top ta